Koveli nuclear indopui anai bertum modern history singa thil thleng hlo ber kum sang khazokwa somruk pahnia Cuban missile crisis chungchang kansirdon ani kum sang khazokwa somruk pahni October thla khan US pipeline U2 tia shat chuan Cuba thlarkar chunga arukin thla ala a chung thalak te tangin US chuan thil hlo tak pakhat Cuba ram chunga nuclear missile munpui an somek ti an muchwa kani chung thalak te an zir chan nuwa US chuan chung missile te chu Soviet Union in ma ala ani ti an muchwak ta a chuti hun laya President John F Kennedy chuan US in chung missile munpui te chu an muchwak to ani ti Soviet Union le Cuba te hriat chu adulawa chu wangin chu thu chu aje puya ni tam tak chung US roi tu den nen he har satna chin fel dan tur kong sang an soi ho ta ani film khur taka an ngei to anwa President Kennedy chuan US Navy manga Cuba chu hwala tuipui lamatanga block aril rup ta a he hwal na hian atumber chu Soviet Union atanga ral thuam dang Cuba a alu belzel tur dan cha ani chuti rol chuan US chuan Soviet Union hena Cuba a nuclear missile an da to te chu la chuak vek tur le missile siam na hmun pui te chu hun tiam chung ngeya thiat vek turin a phut bokani October ni somni pahni sang khazukwa somrok pahni khan President Kennedy chuan TV tangin Cuba a boina ommek chungchang chu US mi pui te hna a hriat tir ta ani chuti hun lai chuan khovel pum hian he boruak hi lau thong takin an thlira a chan chu he in beina hian khovela ram thil ti thei ber pahni US le Soviet Union anin machon ania nuclear indo pui chu engtik huna po achuak mai don nia ngai na mitam taka omani kar ni irei boruak atan nu khan khovel mun sang mi te chuan nuclear indo pui achuak donim ni ram thil ti thei pahni te hi anin bei tak donem ni ti ten zona anin siam loi ni US thil phut kha Soviet roi tu te khan engtin nge an chan don ti hrathiam tu ma an omlo ma se ram pahni roi tu te khan nuclear indo pui wanga chat na thleng tur na sa sia chang takin an hrathiama chutiang indo na chu a thleng ani chuan ram pahni tan chat na sa tak ani don ti an muthiam tlang ani he sha thiam na awang hian ram pahni te chuan in biak na an tan ta a atopa chuan Soviet Union chuan Cuba a nuclear missile mun pui te chu thiat turin mi pui sha ta an in rem ta a chumi thleng tura US thil tiam chu Cuba ram chu arun lawang te ani ma se kumsom ni chung mi puin an hriat mia lo in rem na thuruk pakhata oma chu in rem na thuruk chu US in Turkey a nuclear missile da that to chu aruka la chuak vele tur ti thu hi ani Soviet Union chuan Cuba tangin missile te chu la chuak ma se nuclear ral thuam lama ma son le ti chak bel zel ero a chhun zom ta thawa chuwangin Cuban missile crisis khachu zoma se ram sang te in kara ral thuam chak tak nei in el na ero atop chuang lo kong tam takin he in el na hi voin thlengin ala om rangani voin thleng hian US chuan Cuba laka sumdon na khapna economic sanction le zinvei pa na konga harsat na ala siam sak reng ani Cuban missile crisis hi khovelin nuclear indo pui anai ber tum ani wangin history poimo tak ala ni renga he thil hian khovel huwa pa in rem lo na le boina chinfel nan in biak rem na diplomacy apoimo sia min shat non tir thin ani